ole clear tu le ngai thatu zong zong te in zawain chibai le vekule juni som pali sangni som ni panga ni ya tuntruma chuan Israel le Iran buena update kan ron nei le don ani hey ni min jing lampang khanin a jet fighter mangin Israel chuan in Iran lampang kha abeya a nuclear ral thuam siam na boipuina mun te khati khana chuwa tin an sipai ho tulu le a nuclear scientist te po an thata e video te po hin kan ron tilang tura ngai la ti chuanin Iran lampang pon ni zan lama an chang let ve nga la mo submarine anda ballistic missile mangin tikhanin an ka vet luk luk meya amaro chu Israel air defense system 10 poyan khoi mai nan lo kap kale thina Israel hi an lo bon tak zet ani video thren khatte kan en howanga ama sain he zo watlaw bonel kabin hian in update aron deya kanan chiarange ole kan kal thui ma in online games manga poisa lo theina betzili hi lo mer thret vero le Sunny Leon le Bengali Star Nusrat Jahan te poinan khela betzili hi Play Store atanga va install mai turania install a in sign in chi khanin cheng zaria somriat thi idong ngal thei ani ti chuanin phone pay te Google Pay le bank transfer magina thunzom theya entina game khan he betzili game atanga ne na ichanga ni chon i lokha I account na anon thun ngal don ani ti chuanin he games in sign up ringot khanin cheng zaria somriat pariat thi a lo thei ngalani atrakhop mai holam mai maya games khel ai chon tianga lo ne yang zonga khel hi athani mitam takin sumlak lu na nan lo mang to ni betzeli hi ti chuanin Facebook lama po review wa tha em ani he game hi ti chuanin I in register to nuwa I khel khani I chak chuanin I account na paisa kha aron lu zel dona mai o muchung de pon paisa I lo thei dona ni chu ti chuanin he game hi arin tlak chem ti kan thre do ni chuan he Facebook lama po review wa tha a tini account I thun zoma wang khani account kha aron hack thei chuang lo vani chuanin he comment section lama hianin install na tur link kan da link hi in click anga ti chuanin in lo va install anga in sign up ro khan cheng zaria somriat pariat kha idong thei ngal don ani he game hi poisa lo na na thakop mai Iran and Israel beina achang UN Security Council emergency meeting an nei ngal zawatlaw bonel kabin nizan kan zan live bor khan Iran chuan Israel ina beina achang le ta missile le drone thanem tak mangin akapa Jerusalem le Tel Aviv beina hian mi somli vel an hliama pani na deuh an omni in report ani UN Security Council emergency meeting nei ani ngala boruak muan om thleng se andu Israel air defense system chun Iran ral thuam hi akap thluala thren kha chuan building ti chiat te po anei thung Iran supreme leader in nataka Israel beilet atum thua puanangin an beya mase Israeli an khoi lei thei tame uri lo UN Secretary General Antonio chun Israel in Iran na beya Iran in na beilet vele to aram pani thin urri thlakna chu to pa hun to boina lianjok chau chu angai lo ti in asoi European Union EU Commission President Ursula von der Leyen chuan Israeli President Isaac Herzog bia in Israel chu ahimna turin a inveng turani teme umai mase boina lianjok chuak zel tu ti to pa an chevela muan om siama khune ative bok China UN envoy Fu Chong Chuan UN Security Council emergency meeting neya hian Israel chu adem leya Iran laka ache dan chu an himna le rambung khat zalen na ti chen ani inapuwa nuclear non proliferation treaty ziak tu an ni angin nuclear chu ral thoma ta ni lo an mang ve thei ti in atran le hey China lampang hi chuan in Pakistan pokha atrana mo India le Israel zo min ngai theiwak lo tun tuma po hianin he Iran hi atran a heng Chinese ho hi chuanin Israel te Indian ke ni ang ho te chu a boralin chimbitin re thei le ma ila poiti na pakhat ma an nei lo ani Xi Jinping a kai ruai Chinese so hian tuna po hian he an UN envoy te po in Iran lampang an tran zia thu ti hianin thu chu an siam vea emponi sela ke ni India hi chuan Israel poi mo zia chu Kargil war a po han kan hriat to kha keini hi chuan in Israel hi kan tran reng don ani video thren khate po kan en howanga chuan ni zan lampakhanin Iran in ballistic missile te mewin an beya amaro chu Israel air defense system ten an kap katrina ama ero chu an kap thavek seng big thin lawani kan share zelang United States
US President Donald Trump po in Iran chuan nuclear talk deal thatak an nei mai lo chuan Israel in nasa zoka abe le arin thu asoya pathian ni a in biak na nei tura don lok chu alapa ngai reng thu asoi US Bureau Official McCoy pit chuan UN Security Council emergency meeting a hian US to Israel in Iran abe ma in shriat an ni thu asoya ma se in beina ero an tel lo ti asoi engpon isela Donald Trump hian Jerusalem kha Israel juda khopuya khanin a Trump masa mo president ani na masa khanin alo puang mak tawa ti hianin an kuthi sil ang reng doin on ma se full scale war rang chi te hi thleng ta tak tak ta se Israeli chu an tran le tho tho karing ani achan chu USA a hianin amak ta du tel juda hi an oma tin atom bomb mo indopui pani hun laya Nagasaki le Hiroshima an thak tak atom bomb te poka Judas pa ina juda pa fing tak ina aduan asiam chuate po ni vea USA khu chuanin nam hrang hrang an oma pem khom khu an ni vea English British le Israel te hi chu US chuanin an tran renga an tran zel po hi arin ve bok ani an ngai poi mo ber chu an mi le sa bes le bungru ani atiya Iran in US a khoitel chuan ang honga na tu thu soin Iran hian deal nei na changa hriat a hun to pit chuan ati hai kam video masalama khanin kan tar lang towa Iran hian in US po hi a hlau to big lova US ti alo in rola chu ti khati ni chuan kam be veang te po an lo ti ni amaro chu US hian in Iran hi an ngam na sa a US poi an ron de kani chuan a poi tur thu hai an warning ve makani Iran lam thu nei tu te chuan nuclear chural thuam siam na atan man an tum lo thu an la soi fana an ni chuan civil atan chau man an tum thu an soi heti lai hian Israel lam chuan nuclear siam nan uranium an refine an ti ve thung he Iran lam pang hian in Saddam Hussein a hun lai khan soi ta ila Israel ho chuan in Arab ho chu thalera sa hong sei in anin zui du adua Israel po an khoi thei lo ti fiam thu te po kha la trin ani amaro chu Saddam Hussein a po khan in nuclear kha aboi pui vea Israel chuan atom bomb kam nei hi makala tiang chu ti khati ang chi te pon trong kam an cheni tun truma po hian in Iran hian aruk thayang berin mo nuclear hi boi pui se la chuan Israel hriat lowin tiang hian in an nei ve thei mai thei amaro chu khovel hriat aro pui hi an chak ve tleta an nei mai in Israel hian in a chu chele vek tura nga yang chuan in Mossad lampang hi kanan share lenge Mossad Reuter Tarlan dan chuan tun in do in be ma hian Israel spy Mossad chuan Islamic Republic ram Iran hi an lo lut thuk hlea covert operation te nein an missile array te an lo fin fi man vek to ani Mossad thawi chu an turwa khovel spy a chuan Mossad le CIA hi an thaber anga ngayan niya thren khat phei chuan CIA ai pon Mossad thawi an ring zo kani mo India in Pakistan a beya operation sindura po khanin Mossad thaw khan India an ron pana India an ron puya Mossad puina in India khan helho omna kha an ria missile mangin an kap thei tiang chi te po kha omani amaro chu fake sek thei ani ran lova proof klap thei ang chi kha ani lova Mossad te hi an ron in rol thuk le ang khanin soya ve tlatani tun truma po hian he Mossad thawan cheya mo am be tur chat chat kha an lo hra vele chatani he India chuan in ajit doval te kam nei ta mi fing big mi intelligence mi intellectual to kang chi kha ani ta heng ang che hem Mossad thaw hi Israel ho point an thamwan pui ve viau ani Israel and Iran air defense chu chena sa hlea an radar le surface to air missile launchers ane asom tela ti chiat sakani hei wang hian UN na an report danin mi som sari pariat velantia an senior military officer an thinwala nuclear scientist parukan thia zalidon an liambok nuclear mun puya chu chenwal bok ani tikhanin Israel in Iran chu anin rin lo lai takinava ngek me ani mo chuanin hei mi enge Mossad mi zalian liama som sari pariat vel thi anga an ngaya senior military officer tele nuclear scientist paruklai thi angin Iran lampang hian an report da chung da chu chiang le zolen tuna kan bi chiangang Israel chuan Iran chu be takte ina be chun zom ta zela fighter jet zani chuang mangin Iran mun sang za laya beya Iran hi nuclear al thuam nei ram ani lo nan Israel hian ma alak chun zom zela an sipai la le nuclear scientist po Israel hian atha sak tanual
Iran state media chuan tun truma hian ahnuyami te hi Israel chuan atha sakni in antar lang. Head of the Revolutionary Guard General Hossein Salami, Army Chief of Staff General Mohammed Bagheri, Commander of the Qatam Al-Abia Joint Force Headquarters General Ghulam Lee Rashid, ani baka hian nuclear scientist Farooq Antiya, tizinga hian Feridun Abbasi, head of Iran Atomic Energy Organization, sang ni som pakhatatanga som pathum ami kha atel dambo chetu Iran nuclear lama khovela endik to luber International Atomic Energy Agency IAEA point Iran hian nuclear non-proliferation treaty abo chiatia Iran hian a nuclear malak na endik an rem ti tok lova nuclear ral thuam siam theina uranium kezi zalikol ang hiala soi ani Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu point Iran an be chan soi fe in nuclear warhead pakwala siamna turan ruwa man me katia Iran hian Israel hi vai vuta chantira alo vo saring to bokani Israel chiatna langsar Iran in nuclear enrichment facility arin role bernatan smunami chu Israel hian a bomb funi in International Atomic Energy Agency IAEA chu anatar langa engtiang takana sa in nge at chiati hriata ni lova chuti rolling social media lama alan dan chuan apuak dar na sa hle he nuclear mun hi a then chu bunker ni lo te po a ani IAEA te soi ni taka an soi Iran thunei tu ten an soi danin Iran nuclear mun poimo pathum chu tun truma hian Israel hian a bom lo ani Israel soi dan chuan Iran radar installation le surface to air missile launcher som pani chuang an ti chetoa Iran kopui terana an hun poimo anti chia Iran paramilitary revolutionary guard headquarter po an bom fuwa hei hi an rorel khol mun poimo atling Iran lam chan let na ve thung Iran hian drone zave lai chon Israel ka ve a nataka shem nati in Iranian supreme leader Ali Khamenei chuan asoi Iraq chun drone za lai an rambo ru kapal tlang ti asoya hemi nu lok hian an then omram Jordan thlangin an ni hian in ven na atan an Air Force le defense system mangin missile le drone hi an lo kap thanual ve thunga Israel boru ka then hi chuan ka thak vek an ni ti ani thung engpo ni sela Israel hi kanrin phak bakin technology ya hianin an lo sanga Iran hianin hei tukin jing ni zan lama te po kharin ballistic missile mangin avakap dup thina amaro chu Jerusalem te po kap thin ma sela Israel air defense system hian an lo kap thla le thina ni an makhop mai pathian nam thlan an ni boka mihring te hi chon an poi hi kan dek thei vak lo ni berin alang lal sola hun lai po khan amor ho an noi chimit vek mai ani khamo Bible zirtina ring tu te kan nia chu wang chuanin Israel chu Bible cheer thina pom thin ta ni chu han zuam viau hi chu an har viau ani achan chu pathian nungina kan pathian Christian te pathian ina a nam thlan te kha an ni tlatamo nilo sela chuanin indo pui pani na hun laya Hitlerana maktadu tela su ta kan juda ho hi thivek mang vek to turan ni amaro chu maktak mai in ti khanin pathianin tihian atung nunga achang le min sala an hruai dara Hitlerana su ata mo tun huna po tihianin chimit ti inan oma ma se pathian hin tihian an ham thlan na chu atung nung chhole zela tuna phei chuan he khovel ral thuam drone chung changa ngat phei chuanin Israel hianin drone hi an nei thabera an siam thiam ber boka tiang chuanin khovela hiana berni na hi an hau hnemani tin juda ho hi an fing mo khovela hianin doctor thaber berte scientist thaber berte engineer thaber berte hian nia ti chuanin khovela choi moina ro pui Nobel Peace Prize ang chi te po hi juda ho hianin an dong hnem to ni mo pathian nam thanan ni na hi alang vele thina ni ti chuanin he President Trump an Iran strike warning dang ape vele a kan cheer vele nge President Donald Trump and Israel in Iran na bele dan tur chu Arab thak don ti in Srila Truth Social Post Iran nuclear activity in rem na khoi turin anora thina le chiat na tam tak atheng in suat na sa tak atheng ma in chet lak vat a hun Israel an chet le hun chu a ma a in anasa jok don Iran in deal an sia mangai Iranian Empire ro pui tak thin tluk chiat ma in deal sia mangai chiat na thina thleng to lo nan Iran in deal an sia mangai America in khovel chiat vek theina ral thuam thale lo kan neya Israel po in khovel ral thuam thale lo an nei ve bok man dan turan ria Iranian headliner te an tong por theile ma se engi an to don an hresi lo an thivek thei ti in
trong kam ane ani o Donald Trump hi chuan in Israel hi atran don ti hi achiang ani engpo ni sela atak taka chuan Donald Trump a hian in Israel hi atran don ti achianga Israel hi technology an sanga juda ho hi an fing a khovela mi fing bik te an lo ni bok nen Iran ta ni chuan ne vak ngai na hi a om don lo ni in an lang ani engpo ni sela update om ani chuan karon tar lang le don nia tunatan chuan kan du tok le photang